Tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain chi bai le vek ule tun chum video a chuan American movie mu nom le pek tak where the crowded sing ti hi toikim taka thira ngai thak ho zoi na hun ilo nei le ang umyang October ni somthum kumsang khazakwa somruk pakwa ani a mi panaw pang pahni ram hnoi lama cycle khalte chuan lui kwang bula chuan ruang muthutin police ten an endik mu chuan chu mi ruang chu Chase Andrew se ruang ani ti sha chuani in endik tu te chuan aluwa nataka chhut ani nuwa munsang taka changa tla ni in an shebokani tol thatu chu tunge ni ang tia in rin siak lai lain chen khat chuan chu huna cheng nula pakhat taptom zet ani chu an ring fur thungani hewang hian police te po chu nula in ram mil zeta chuan kalin thu zo fia an tumani Mahse ani ero alo omlo ni in alang tual thatua rin hlel ani ti sha kaya ichu ram hnoya biru in man ani lo nan chuan atlan chezuya Mahse police te chuan mu in man tumin an zui ngal reife anin koi nu chuan kaya ipo chu man ni tangi nge in jela dalu ngal ani a ukil tur Tom Milton chuan ron huzuin alam achan theina na shia chian te chu tumin ichung chang engma ka shiat lo chuan kapui theidon lo chi ania atibokani kaya i chuan engma asoi du lo wanga ukil beidongin chua san lailok atum lain kaya i chuan chungkwa anei ve chin thu chu soi chuakin aka chu aron ang ve chanta ani hun masalama chuan kaya ile achung te chu tuna ama chia achen na hmuna hian hung taka cheng ve chinin anu chu nufelle mangai na nga tak ani lain apa ero paswa le thin chetak kutram boxi ani thunga afanu te po chu dimlo chin le in atiat pui sombor bor mai chin an kho a cheng ve mi panaw pang pakhat teitale kaya ite chu in kom ve chinin apa kutwar chin kaya ichu teita po hian a thei angin a chan ve fo chin pa ber kutram zet chuan anupui po chu kuthak na sa chin le in tuk zan cha po an ne ngai me ulo ni khat phei chu nu ber chu suitcase ne na chuakin aron kir to mi alo bokani reilo te nuwa chuan kaya I Unauten ho po chuan in chu chua san ve duakin a chuak nu hnung ber jodi a chuan helai hmuna hian ka cheng thei to ngang lovani ti in anaw kaya I chu akal san zuya hewang hian du thlan tur dang nei chuang lo kaya I chuan adu emo du lawe mo apa swazet nen chapwa an chen dun chu angai phata ani hewang hian kumnaw pangte in kaya I chu akol song lo theilawa achian pa teitanen po la in kom fo chinin chu chuan kaya I khohar lu tuk tur po chu ati zia pha de uni in alang nikhat chu kaya ile apa te chu an ina changa dor naiber jumpin te nu padora chuan kalin cha khai vel leyan tuma jumpin te nu pa chuan ani ang rual sikul po lakal lo chu mak lo ti hle in sikul kal ve tur chuan an lo soi mu a hewang hian kaya ipo in sikul chu kal ve tumin khopui lun lama chuan achuang chuak ve ta kelonga kalin amu ngai mi alo wangin motor te chu a hlau lebok Mahse skula chuan mu sit na le en shan na bak alo don hau lo wanga shiomti kaya I chuan skul kal atum na chu ban sanin ram hnoi lama chu atana chaber ni in a sheta bukani apa chuan tuma ring lo tura cha fo chinin a chun ani taboka achunga po aswal ri lem lo Mahse anu le khathon ero chiartir du ngai hau lovin a halral mia zela chumai po chu du tok lovin anu thilvel ina la ho zong te po chu halral zui vek bokin reivak lo nuwa phei chuan achung te dang zong ang bok khan engma soilovin apa chuan kaya I chu atlan BOSAN ve ta dai mai ni chumole
kum sari chau upa kaya I chuan a eitur tho chhuanan tui kep chi khat te chu luya changa lakho min chung chu dorkai nu pa te hne na chuan shal le in chumi mang chuan engtin tin moni a ngei dal tur chu a mu ve mai chin dorkai nu phei chuan khongai chin le in phei khok bun tur le thuam no mang te chuan atuam hlom ve bok chin ani ti chuan le trial tum khat na tur chu nei ni don ta in courtroom chunga mi te chuan kaya I chu tol that tuwa ngai vekin an chan lo sa hle a tola tha lo thu so yin kaya I ukil la chu achang na vengang mai boxi ani sin chu hun masalama ron kir le in kumsang khazakwa somruk pahni ani a kaya I chuan ram hnoya chuan tu emo mu in abiru ngala atuk lama chuan atet lai chian hlui te ta chuan ron mu in kaya I chuan ziak le chiar po alo la thiam lovani ti sia te ta chuan khongain azir tir zui ta bukani kaya I chuan ma son chakle in chu chuan te ta po ati phor zwa sau chin le khabu chiar tur te ken sak chinin kar khata ni thum tal chu anin muta zia bukani teita chung te ero in meaning khong engma shelo khopa nula taptom khomi te po ina chir dup nula tia an ko nom na chin chu an fa panga izonga tan an du lo na samaya apa phei chuan university kalzom le turin anor pha sek sek mai kaya I chu kum latling lo le mani chawa khosa ani thu chuan thu nei tu te beng a thlen chang po in jumpin te nu pa chuan a thlawang chu na taka hawin apa ne na loman chen dun anti sakve tla chin te ta phei chuan kaya I chu thu nei tu te kuta omse pa ngai takin school te po kalve se adu sakpui hle na a kaya I ber ero in mi zinga chen chu adu bau boxi lawani chutian ni tin deuh tho a in mu a omdun ta fo chu atopa topa phei chuan in ngai zong ta in anin ngai zon nu phei hi chuan hunan mangdun tam zual hle a te ta chuan kaya I chu kongtin reng ngai sakin birthday cake te present in an hlim dun chin hle ani chum khat phei chu che swal dun te hle in te ta chu a in ngai tua film man lo thung ani te ta po in apa du thu sam ti puitlin nana university kalzom chutum ta in an hlim pa fa hle na a khopona a tak dai don wangin kaya I ero alom ve hau lo thungani te ta chuan helai muna ka omreng chuan nga ka son theilowang july ni liya kalauki le don lom ti in akal ma chuan alem ziak le thon thu zia te tuipui thei ton ya asiat publisher biak po theina tor te chu pe in akal san zui ta ani Teitan kalaukier le ang ati ni July ni li po chu karlova lawin her chuakin kaya ipo aphur ngei mai moi taka in chein lui ka ma chuan alo ngang renga Mahse teita chuan ron lanti anei ta haulo kaya I thin rim chuan alem zia to sa te chu halral zo ta vekin teita ron kir tak lo na chuan aram hnuai nuam ti na po chu tipun lun zwalin ama tlei chuan atlei ve em mai bokani a ukilin ama chanzonga theitop chua a thlawanga hausak mek lain kaya I chuan kumsang khazakwa somruk pariat kum chu ngai to let le in ni kha chu kaya I chuan tu emo in a in li a chevel thla alo me sakmol no lai chu mu in lau thong takin jumpin te nu pabula chuan atlan lut ngala anni chuan chir dup huna hotel din tumte anni thulo shilin ita nge ani ti proof na tur document ipek thei phot chuan poisa pek teu chepo anin huam le ang an lo ti bokani chum khat chu kaya ile tlangwal nel chelo tak Chase Andrew setetsu in tong no lin che sa chuan chwa dun puya ala som hal thor zui kaya I chuan rei tak chung pek ni to lo property tax dollar zariat chu a pek lak ma lo zong a in le a chevel chu ama ta angin a claim vengot hiang to lovani ti te chu che chuak le in chu tiang zat poisa anei boxi lo wangin amang ang ta hle teita pek publisher biak po theina tur te chu hai chuak tlai kho nu le in alem zia le novel zia manga sum hailu dan kong chu dap chulin a cheta bokani
Jason nen po Sunday at chuan leng chuak dun tangein Jason chu duaya man mo deuh lek bokin kaya ingai dan apel deuh ther ther hle Mahse Jason chuan chance petura ngenin khothlir na hmun nuam taka te chuan shwai zuin kaya ipo in nuama ti viau mai chumi nu chuan kaya in lama chuan kal le in hemini atang hian Jason le kaya ite chuan hun mangdun tamchan ta hle bokin teita omlo nu a amal lovani ti shatir le tu om chun Jason chunga chuan kaya ipo chu alom chin viawani kaya ichung thu ngai tuana court trial nei ani mek lain hun liam to nu bok chu ron lang chhun zom le in kaya ichuan publisher nge na changa lekha dongin athil zia te chu ti chua an ni don thu an ron shatira Jason po in ana chuan promotion puve bokin annuna thilom om tak thleng chu arwala lomin Jason phei chuan ane ngei tur thu tiamin azin na tura chuan kalve turin asom boka mi zinga omnuam ti haulo kaya ipo in Jason som na chu narphal bik talovin arwala zinve chu rem ative hlau bokani motora thui tok an tlan hu chuan motela thlengdunin avoi khatna na cheswa zuin teita po in arin omzia ti lannan a hmangai thu te chu afa zuina sa hle kaya ipo in adu zia lantirlet venan tuikep kom hanga siam chi te chu pelet ve in chu ero chesa ruanga khan mu ani talo thungani Jason nu po in afa pathatua chuan kaya ichu ring het burin chir dup no la hi anim nai to lo thu min shil reng china sin mole ti in anu ka ul na sa hle Mahse mak ve deuh chu kaya I in andap na po khan an soi chi chu mu ani to mi alovani kumsang khazakwa somruk pakwa ani a nikhat chu kaya I le Jason te chu longa an omdun lain kaya I bial pahlui te te chu aron kirle ta thut maile mi pa pahni te chu kaya I awanga in muthiam lo zuin anin swal man chel nge ani kaya I eroin te te chu hole in aron kir har ema wang chuan mu po a modu tolova teita eroin helai muna ka omreng chuan kani tur angte ni phalovin engma alo maya ka chhuwa kang ti kha ka hlau thin emani Mahse thil ka lo ti swalani ti hi ka in she chhuak to a ti in bulchan chat puilia te chuan aron som le a Mahse kaya I eroin angai dam thei to ri tat lo a ukilin ani le Jason tinadu tur mishing hi an omin isya MT in kaya I chwa zota chu vele hun liam to bok chron lang le in nikhat chu kaya I chuan Jason me chedang alo chwa puilai chu phokin nupui hwal alo nei to ani ti te chu a she zui bokani athusha chuan kaya I chu tike somvekin Jason po in aron zui ngala Mahse kaya I ero nimbukara alo biru manawangin beidong takin alet le ta ani kaya iril runa chu vanvel ruain ngai na reng a shelo Mahse reilo te nuwa chuan ale khabuzia chu publish ni in poisa po chhanem tak advance pek ni in conference sa te kalin a poisa hlo mang chuan a in te chu a chei chhazui bokani nikhat chu atet lai kalsan tu a u jodia sipaya changta churon lang hlolin an u naw dang te chanchin chu engma shat zui to big lo thule anu ero leukemia wanga aboral to thu te chu soin ka man changa piangin kalo tlo to chindon chenia ti in akalsan le ta ani kaya I chuan ale khabuzia te chu jumpin te nu pa po present ve in chase le achian te anron lang ve hlolbok kaya I chuan biak emu mu tak ngial po chu adu to lo thu soin Jason to tak ngial po chu adu to lo heiwang hian achian te chuan Jason chu anwi so pha hle Jason eroin kaya I zui chu bansan ta chuang reng lovin chan engem awangin ani kha nupuya ka nei nge ngaya nang ero ka mangai thung che ani ti in tharum manga be mai te chu tum zuin kaya I chuan engtin tinimoni kuthlakin ain sa seng san thei shamani chutia anin ti boy vel lai chu sangaman tu papakhat chuan amit nge yin alo hubo heta chin phei hi chu kaya I chuan Jason hlau rengin anun chu biru takin amang zuya Jason chuan
tharum man mai po a she lo wangin ama in nge ya po chuan cheng thangam to lovin zana po hnim bukara chuan a deuh top mai thin zan khat chu abial pahlui te ta chu ron lang hlolin kaya I hmaya kuthak na hnu ma te chu mu bokin che sa khoina an ni ti a hrethiam ngala kaya I ero in thil dang soipui da in a publisher mutura Greenfield lama akal thuai tur thu te chu a shil bokani tin te ta po hian kaya I tran zongin court chuan thu soin chu chuan case po hian ngong anei thui le in arin om bokani Mr. Jumpin po in kaya I hmaya kuthak na hnu ma chu mu in tu ti nge azota kaya I ero in a soi du lo soi po ni ila tu man min oi sak don chuang lo ti in aka chu a ang du tlat lovani October ni somni pakozinga chuan Greenfield lampana basa kaya I chuang lai chu mutu lo omin chu muna a mu publisher po in kaya I tenena zanria kila hunan man ho thu chu court ma chuan soin au kil ngei po in kaya I chu ngoi reng to lo tur le court ma chuan adik na le tuara thalo zia chu huai taka soi chuak ve turin anor na sa chin viau Mahse kaya I ero in heng hau hian engtik lai po in min buli china engpo soila an oi don chuang lo atitlat mai boksi nima sela chuti chung po in rin thu bak kaya in Chase Andrews chu at nge ani ti nem nge na tur fak a om tak lo wangin kaya I chu thiam chantir ni in case ta chu azalen ta hlau mai le chu chuan kaya I po tihlim tak zetin ama chanzonga court ma a thu soi holaka po chuan alom le ani a unau pa chuan ina shwai hole in thakhat vel zet jail chep tak chunga khung ani hnu chuan nula zalen alo ni le theita ani abial pahlui te tanen po khan bulchan chale in reilo te nuwa chuan pum khata in siam zuin kaya I po in le khabuthar ti chuak le in anun chu apa ngai chhoto viau mai reilo te nuwa chuan a hmangai thin tu Mr. Jumpin chu boralin kaya I po in atua hle teitanen chuan chir du huna chuan antar thleng thaka omdunin ni kha chu putar teita chuan anupui kaya I chu longa thi in a hmua atwar zui hlebok alung lengin kaya I thilvel a hai kwal lama chuan kaya in chesa apek chibauta nge mai kha muchuak nolin anupui du tak kaya I kha tual thatu alo ni rengani ti chu tlai kho nuwa a che chuak vele ta chawani Mahse chu ero thuruk ani kumkhwa theinan chirdup huna chuan evidence chi chu apai bozui dai bokani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video to thlenga min lo thlir saka wangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutuile vek ule